Sanghar Khawthlir ziak tu chonga HMAR chiar tu silal ngai zwali chen khatna bung somli pathumna fawang ol len chu a herliam zela ro neya bo hnuwa po ni tam liam le to in lungtholian khomi puite po in ro neya chanchin soi po an bang tran to a bu po po ke to in mitin mai chu bu veng turin an liam ni tin le tamai tlangwal tamzok chuan an ria chil topa ngula ero in lam ngai to atura neya wangin le langin a fe ni tin maya zinga ma taka chhuakin tlai lama athim hong le china chutiang reng chuan hun a hmang ni tin maya ni khat chu sawa awan deuh wangin ni dang aya ma deuh hian a ho a zawpui akal chhuak don chep ti a chuan hladeuh hleka meiche pakhat man mo taka kal hi a hmuta hlau maya chutiang hun a meichia ma ni chawahan kal chuti in phak ngei tumin akal chak sau sawa reivak lowa chuan a hma a meiche kal chu a phata a nunglama tang chuan tunge ani ti a hriat mai lo awangin iwa man mo om ve a han ki tol maya chu meichia chu dingin alo hoile ta lungthulian upa sang vunga fanu chingpui alo ni a ngula bok chuan chingpui la ni rengin iwa hong tlai em ve a han ti a chingpui chuan a ngula nia ka u te bu feng tur zui pa in chome ka phure ka tia hei ka duain ka tlai ta lom alo ti a ngula chuan horwal ta ila min hotu anom em lawang chumo a han ti a chingpui chuan lui se pa hian omshan love horwal pui che chu tu po in an cha kang chu alo ti ve a ti chuan kholam panin an in zui hong ta nak taka kalkonga chuan ngula chuan chingpui lom te inei ve na nge in unaw hian in fe tlau main ka sha china a han ti a chingpui chuan nei ve boke nang angin khodanga kan zin kwal ve thei si lawa a ron ti a ngula chuan shathiam ngalin chingpui chutiangin khwal ra la hmangai ka nei wang lam ani lo ka din mun hi han en vela ka thian thade ba khan lom ngam chi ka ni leinem a han ti a chingpui chuan ni e mani chawa khosa ini a ka shathiam lutuk che ama ero chu nula po rim ngai manglawa I hom hi ka shathiam lo kan ina phei chuan ni lo le ngai mya lawa alo ti a ngula chuan a ke ni ang din hmuna ding tan chuan nula rim ngam po ni hleinem chen om khowenga kan tap chot reng mai ani hi lo len te zong kan chak ve china lom a han ti a chingpui chuan I chak vak lo ania nge alo ti vata chingpui bok chuan karin danin ngai zong thadeu ne nyang adikem aron ti le a ngula chuan nia zeblo tur chuan ka nei ve lom unaw anga ka en china nia nui hak chung chuan han ti a chingpui chuan ngulan hmangai dang anei chu poi ti viau ma ase nui sang chung hian unaw in en tak a har devani mo chuti po ni se rem changa lo leng ve chin la o aron ti a ngula chuan te reng mai ka lo leng nge yang a han ti a ti chuan hlim takin khwa thlengin anin chom chawa khwa an lu chuan anin lam ve panin an in chen ta a an lalan vuiliam hnu in ni tam aliam le to a kholian lampo boruak anuam le to hle maya khomi puite po an hlim pa ngai nan hlim le to a chuti lai ro chuan an lalnu lallian pui chu aril ru anuam thei hau lo maya zan lama chuan ngai dan le arem ruat na te a upa ni hne na a soi ta top maya a upa te an thu thap lai chuan lallian pui chuan ka upa te u hei ka fapa van pui lalan min boral santa a tuna hian tlinglo takin he khwa hi ka opa kan chevela la mel malian tak mai kan nei boka ka thla hi amuang thei reng lo mai a han ti a upakal khama chuan lalnu hei upa te kan oma tlangwal tam takin nei boka enge I hlau thon chu ni a han ti a lalnu chuan ni e nangma ni wang hian ka thla amuang chin te asin ni ma sela kan khwa in run kan to ni kha kan ngai tuak kira mar hau chau po kha kan dang hne lawa tuna chuan khwang zang ho remna kan siam pui nge te po kan hmel ma an ni to a
an khopui rau san hi lua le turin a hma ai na sa zokin an lo thok chuak lawang ti tu nge soi thei chu wangin keizong khomi ten an tor tak tak ma a pe mai hi ka du ani ka basal u naw te lal na khwa van bong lam hi kan pan mai a chalo mo khomi pui te po min pui angai ni he khwa a hian kan him ta lo ni in ka sha aron ti ta hlol maya upa te chuan makanti in an lalnu thu sei chuan oi theilawa kholian khwa hun rei takan lo chen to na chu chhuah san an du lo deuh veka ma se lalnu chuan chap chung hian ka fa pahne na khan kan chunga injin om tur thu in tiam ani lom ni ka fa pa khan lal hle ti lo fa padang anei lawasin khwang zang ho le mar ho in min lo runin ka tu pa hi ron thatta sela ka fa pa chu thla nei lovin a om don ani ba ka mar ho hi thurwal pui thei an ni ngai lova min ron er le thwa yang khwang zang ho la an lo le nge om si a kan khwa hi lian viau ma sela nam hni do kop thei kan ni lovani aron ti a khonbol upa te po chu anin ngai to na sa hle maya kholian khwa pem san du lo viau ma sela an lalnu thu soi chu dik an ti ve thawa mar ho le khwang zang ho do hne tur khopin an chak tok lo ti po an sha a an lalnu la in cha o mewa adil renga wang chuan upa te po chuan kholian khwa atanga van bong kholama pem dan an ngai to pui ta a bo ven hun lai ani awangin ngula chu jingma taka thovin a in lama pan ngal wanga ma taka fe chwa du viau ma sela in lama ti tur tul atama wangin a in pe felmeu chuan ni po kola haron eng chuak to a alo hlat thambo ka wangin man mo takin a in siam sok soka lo lampani nakal ta ngala kot chwa a han thlen chuan arin lo tak main pasal tha chona alo ding wang maya ngula mela lo mu chuan chona chuan e khai thoi hayam ni zan lama chingpui emen na sadeu nge alo tivara ngula chuan thilsha chwa thut nei ti sha tak mai hiam e khai chingpui khan lenga min som take kalau mang hil dai zunia zamwanga te in lama ka omzan kwa chakalom a han ti a chona chuan nimina inron inzui hong kha kalom hu che ulom inin me vial mai le ngala aron ti a ngula chuan chona kyanga ding pa chuan a kan horwal ve satliani kha khongai kaldon a han ti a chona chuan bu vengin mole kariak lut ngalang chukatia kadu ain katlai ta devani a han ti a ngula chuan keipo katlai viau to mai kal ngalila ni mai lom a han ti a ti chuan zaw lampani nan kalzuya ngula le pasal tha chona chuan an kho chan chin le an hlamta na thil thani tur an sha te chu kalpa in an soi thaze la chutiang thil an soi mal lai chuan ngula chuan kan chi pui de chena bi khi ifang chuak de vek to in karinga kan del chin ram hi azaw viau emle ti in chona chu azota chona chuan fang chuak te su e ba ka sumi khami chen chu kan del chin ramani ti in hanshil chepo ni ila shi an lo ram hlir ani awangin engtianga zaw nge kan in zar phar ishe chuang don lavani aron ti a ngula chuan ningot mai ma sela kan chevela namdang om hotel te min shil ve reng la mole an ti a chona chuan chimla mali khothlang lama om ho hi chulu sei ho an nitlang puya chaklam le mar lama hian tha do le paite an om boka kan chaklama khian tha do le paite mai ba ka chalrang ho meite anom ve bokani ati a ngula chuan chalrang ho chu tu tenge an ni le alo tivata chona chuan an chanchin ka she tam lo khop maya ma sela ka chian paite pasal tha in min shil danin chalrang ho chu phaizol zaw tak maya hian an phumur mure atia lom ma sela tun hnai deuh khan chalrang ho ram chu vunwar howin an ron opdai ani ome a hanti a ngula chuan makati tul maya chona hnena chuan vunwar ho chu tu te nge an ni renga antile a chona chuan vunwar vek thuam maksak tak in belan ni oma silai po an nga viaw ani ome abak chu ka she tam lo khop mai kan ram lama hian an ron tlalud lo tura pe sei photila acha ange a hanti a ngula chuan man dewa kholian khwa akawazin lai khan luseilal mingo horun tumin anin punchiam thu ka shetlat mai
vunvari ti le lu sei hoin mingo an ti hi anin an mel riau mai ka ti a han ti a chona chuan anin ang po ni ma na ani le lu sei ho chuan an zukrun ta em aron ti a ngula chuan ka hriat china kha chuan an run lavani ma sela kum enge mo za chung ka zin lova arun te pon lo run to ma na le a han ti a chona chuan chuti ni chuan vunvar ho chungchang hi lu sei lalte kan soi pui shim shim angai don ani hi nakin zela kan in mamo ton viau theya aron ti a ngula chuan kan thu soyan lo oi du ngu tangemo an khwa kan run na la ala rei si lova a han ti a chuna chuan ni min la ho viau ma na le kan va biak ma sakan ngai to ani mai bu seng zo lama chuan kholian lama kan zin le mel aron ti a ngula chuan zin le thwai po chak oma lo mole alo ti vata ti chuan thil dang tam tak soi pa in zaw lam chu an pan zela zaw puyan lu meu chuan fe le san vel ni to a an fe na tur kong a in an lo awangin ngula le chona chu an kal sang ta a chona pen na la chang po in ngula lo chu ala fan dewa sawa no kyan tuma patling au thom le tal khwang vari te phelsep in khak rinok nok thom te ari de anji chok de chwa awangin ngula chu man mu angreng takin alo lampan chuan kal zela akha tokin pi rwa le wasui rwalin an ron thlo khum thuak bok nen alo lam chu angai to aviau mai reivak lawa kal le hnu chuan alo po azuk thleng ve ta a ari ten an bu te an ven vek awangin arin ange in alawa chuan pit le wasui rwalin nuam an lo tol hi ani ringot maya ngula chu thlama lutin asai ro kher ala a man mo takin lo chu an fangkwala akal pa in thlo laya maubung tarte chu a han per le khak thina anei tu ber lo thlen ta ka chuan pit le wasui rwal te chu an chik dia la vawlam panin an thlok chuak dama ngula chuan thinrim mel fe hian wawa thing bukte chu sai ro kherin an chhong zui zota chuta meu chuan pit le wasui rwal mai ni lo vaki le thumi aru ka bu vui puchwa ka waw thing kunga lo chuk mal te po an thlok dar ta sup maya ngula chuan a orol to phian a han aw zui vak boka alo anuam lo tol tu te orol to pa aw chunga a dar vek nu chuan ngula pu athana tla ve zoi thei hialani chumi nu chuan thlo laya lungpui pakhat chunga ding chung hian alo chu a han thlir kwa le thuaka lo mong lama bu mun pede un mai chu a mutatlat mai abu chu sangalin an khoi nge ani ringin man mo takin lo mong lam chu pan ta ngala azuk thlen thak chuan arin ange in bu kung te chu sangalin alo khoi chenwal maya ngula chuan sangal chet vel na chu an en fia ngala abu lo ei tu chu ngal rwal ni lovin ngal mal ani ti a she theita akenia ka changa enjingot chuan alen dan tur dik tak soi thei ni lo ma asela ngula chuan abu lo ei tu sangal chu ate chelo ti a she mai arial chil thei sil awa wangin zan lama sangal an chet fo chuan abe sei anga tambu athar phak do lo ti achianga chu wangin abu lo khoi tu sangal chu ka nge atum ta a chhun pachanga chuan pi rwa le wasui rwal thom pu are dewa chuti lai ro chuan wango a tukhum vilik le kolrit an sham ton seka akar laka tuklo le bazar walin an lo chhon ve boka lung tileng tok chawin thereng an lo kiu ve veng mai le ngal ngula po thlama thutha dam pa in chhun cho me tur mai an chang chor le thlaira I lo vel chu athian mola ngon hnuai tuklo a sham lo lai chuan akha tokin zaw chunga tal khwang ri le kukrai thom sha tur om reng boka ngula tan chuan khwa ai ma in lo lam chu anuam zok nge yang le chun cho me tur asiam zo chuan rei ngak lovin cho a ezui ngala a e kham hnu chuan savathom are de bok nen ari chakte thlam lama chawa ari chakte thlam han thlen chuan som nga ki le anaw hi kholama hong turin an lo insiam ve me ka ngula mel an han mu chuan an lo bengal mola ngula chuan som nga ki te unaw hne na chuan zamuanga te hne na
abu sangalin a khoya wanga a hotlai tur thule aran vulte lo nga event sak turin acha a somha ki chuan alo shil ngei tur thu soi hnu in ngula po alo lama chuan a chukle ta a ni chu thanglam kol kil panin a her liam zela tlai lama chuan pi rual ril cham po in an zia dik tak an ron chhual le chanta a zaw chu patling aw ro le tal khwang ri in a in chhon tluk tluk hi ani ber mai pit le wasui rual la chu lulul chhuah ni om tak hian voi khatan han thlok diala reilote a angai bok an bo le thina lo pakhata changa an lo chhuah vela lo danga an bo le a khothim don thlenga an in hno kwal hnu chuan savathom po are ve ta a ngula po tuikhur lama inbual turin akal zuya zan lama chuan ngula chuan man hmo takin erel sok soka zanria ma taka ein lo mong lama sanghal chang turin chuk ta ngala sanghalin bu a khoina chaksheta chuan changel hung khathi a oma changel hung omna lai chang chuan sanghal chet na hun chu chiang taka alan theya wangin ngula chuan changel phena chuan thutna turte a han siam zungzunga asa chan na tur asiam fel hnu chuan sanghal ron chwa hun tur shat ani lawa wangin ngoi rengin a thutaran maya thade tirlam alani awangin thlaeng chu arin tlak vak don lova ngula tan po zan thim thama sanghal han ka thluk chu thil ol sam ani hau lawang zan tirlam atanga han thu chil ngal mai chu ativak lo na in awaw hnaya lo nei ani awangin ramsa po an ngam pat viau aringa abe sedan phei chuan leng hon ar khwan ma a chan chwa man nge a inring ani ama ero chu zan rei tak thleng a chan hnu po in eng thom vi ma sha tur omlova khwang bai chiri thom le ral khata sawak rak thom chu aring hle ani ringot mai nima selangula chuan zawa mishing thom ala omzeu zawa wangin sangal chu ala ron lang mai du lawani ringin ngoi hle hle in a thut na nga ya chuan ala thurenga thom enge moshat mai pal anei mayang ti lavin abenga chikar mai boka nima sera zanlai pel thlenga a chan hnu po in eng thom ma shat tur omlova thosi tambok nen ngula po beidong lek lek to a thlama hadam taka han mut wang mai te chu adu rum ruma ama ero chu khowardon lama sa chuak fo ti a shat chian em wangin ho mai ero atum chuang lo khwan ma sa khwan hun vela po chuan ngula chu a thut na nga ya thu in amitala khap fak maya van thiang tha in rc te po ade twar mai boka zan khwa achang el bul hnong kyang a han thuta ka chuan vot ati in asiklim te po abol ve ar mai le ngala chuti line sanghal thom la chu sha tura la hau lo le ngal ngula mong kham to lutuk chu zoite ading marin an zikwal vela chuti lai tak chuan vaulama mauri khak thom a setatlat mai le ngula chu rang taka thule ngalin thom lo chhuan na lam chu en wanga zanthim hnwai rei tak thu to ani awangin a thutna thanglama bu mun po chu fia lo roi hian a mu theya nima sela rei fe anga hnu po chuan eng thom a sha tur omle ta hau lo mai wawa mauri in khak thom a shat kha sa thom ani lo mai aring to a ma sela chutia ngoi reng a thutlai chuan thanglama bu chu enge mo hian aron ton ri sang maya ngula chuan thom omna lam chu lukle zwalin an ena thla aliam to awangin eng ma chu chiang de vin mu thei in hek lo le thom lo chhuana lam chu a en tlok rengota reivak lawa chuan sanghal tep chuk ri hi a she zui ngal tatlat mai ngula chuan sanghal omna zon lai vel chu uluk takin a en renga bukar om ani awangin engma a mu thei chuang lawa zan masalama alo che to na lai alo chwa hun chu a chang top ani ber mai sanghal chuan omna mun a son deuh renga a kha tokin anguk le shut thin boka bu kung chelai laite chu ngula chuan fia lo roi hian a mu theya ma sela a sanghal ber ero a wal aw laia aron lang tu tlat lo maya reife angha le hnu chuan van nei thlak tak main sanghal chu zan ma salama alo talpet un na hmuna chuan abu kung tebri chuk chung chuan aron ding chuak ta vo mai le ngula chuan sanghal ruang am chu a mu thei ruaya ngal chang ani nge ring tlat mai a ngong ni om tak var deuh hlek po chu a mu mai hau lo
sangal la chu ama uluk taka silai lo din reng tu an om ti shelek lovin thlamuang takin bu kung te chu an pet kwala ake in leite a han thai le zau zau boka ngula chuan ka ngei tumin uluk takin an siai wang thina ma sela sangal chu akha tok hian azwang le thura a hmuin leite a han nor le nok thin boka a che dan vela chang chuan a tha aza hle ti a hriat mai sangalin bu kung a pe thluk le don lai takin ngula chuan a silai chu a met buak ta dur maya sangal chu ngek thotin thanglama vir thanok nok maya bu hmuna chuan atal thavel chiama ngula chuan man mo takin silai zen a so ngal sok soka amute a thun le meu chuan engthom a sha turam lovin a re tlok to mai thil che zeu po mu mai pal hlau takin a sangal ka na lam chu an thlek wanga ma sela engkim mai chu an din ngai nan ding reng thunga tuibur hmuam da vel a nga le hnu in ngula chu fim khur takin a saka na lam pan chuan a chukta chem maya aka na lai zuk thlen chuan leite a han dap kwal vela akuta thisen a khoi fu ta ka chuan aka fu nge ti chiang mai sangal atal thlang na bu tlu kwal nuai zinga chuan fim khur takin a chuk zela thanglam chu waw chin ani to awangin sangal po chungolama atlan lut dai ani aring dewa ma sela be selo tak main waw shula thing tu luang kyang a hian sangal chu alo bok zar mai le ngula chuan hnai chil ngal mai lo chuan a thi to nge to lo sha nan an kap non le sia a saka chu chet po a chet tak lo wangin a thingei ti chiang ta a ti chuan a sangal ka lam chu panin arwang chu a han rapa ring vak lovin sangal hlado an cham wang maya a sangal ka chu apa ani awangin a tilbor a hlep thazuya waw shula shui adap fu masak ber chu chatin a saka chu a han tek wala alen tham dewa wangin han kai le nok po a ol somehow lo maya azak rek laya ate kwal nu chuan a sangal ka chu asum sari lai mai ani tlat mai ngula maktilu tuk chuan a han te chale thina asum sari chulani zel thawa a ngau po kut pha chen vel zeta sei ani awangin ngal chang nge ani ti rin hlel rual ani talo liam tor hau lova chu tiang tak maya ngal chang lian aka awang chuan ngula chu anui reng maya akha tokin kapa minla dampui nila kawan ti tak em o kasazo o ringot po ilom thin ve nen a han ti le thina ma ni chawa thlam lama put chau ngai na a om si lawa khowar hun nga pa in a ngal changka kyanga chuan vaibel apak khotwal twala chutiangoi renga revak lo thutle hnu chuan thlam zon vela changin tu emo hi aron kuk tarai rai maya ngula chuan ding me vina lo chhon nga la chuta lo lulama chang chuan me cherkengin mi panga vel hi an lo chuk dia maya aron thlen thlak ma chuan ngula engsa nge ka a isilai ri kan chia akan lo chuk roi maya ni an ron ti a ngula chuan e khai ati zia hlave hei ngal rual ka ka palom mole kan san ho don nia alo ti a an lo thlen thlak chuan aril chak som nga ki u mi pa pahni le an ri maya om bu zaliana te u naw hi an lo ni a ngula ngal changka an han mu chuan lian ni an ti em maya an te kwal sek mai le ngal bu zaliana chuan hei ngal ruala ni lo top hi ngal changa ni hi mole engtin nge hliam twar lovini ka thei zok ni pasal chadik takini hi mole aron ti a midang po chuan ngula chu an lo fak ve mola ngula la chuan e khai ka van nei wang mai lom apuar lutuk om ngai de shelo kha helai a hian alo boka tlan chiat na chang she heklo ka zuk kap ta thor mai ani a han ti a tu ma phei chuan an oi lem hlei lawa ngula bok chuan zawariak dang te punila a tha ang a hei khwa po war don to a in ko khom po har salawang a han ti a chu vele bu zalian na naw te pahni chu zawariak te pun turin an kal ta ngala khwa awar fel meu chuan ngula thlama zawariak mi somthum vel chu ngal changsa chanin an phu suaw maya an vai mai chuan ngula ngal changka len zia le a ngau that zia te chu soin ngula chu an fak cham chi maya
ngula chu a chet ve an phal lawa wangin thlam nam thla ka alo thu mai maya an chan fel hnu chuan ngula chan tur chu tam deuh tak mai hi an han da shanga ma se la ngula chuan aza chewa insem arot tlata midang chuan nuam lo ti viau ma sela akap tu berin ati tlata wangin aza chewin an insema chung ko khata changa mi pathum local te an om nuala ma sela chung ko pakhat chuan chan khat zelin an chang thung atir lam khan sa chu insem lawa khwa a hopui an rota ma sela ngula chuan buven hun lai alani awangin khwa ho mai chu tha ati lawa wangin khwa ho chu an ti lui talawani sa te an insem fel nu chuan hlim takin an ti hawa eiterel ngalin tuk chuan me atan ngal chang sa chu an chhum hlwa boka eian rel fel nu chuan ngal chang sa chu an lim ngeka an puar lu tuk chu an dulan zut mai le ngal tuk chuan e khama chuan an zinga upa deuh ber thangu ra chuan ngula khwa holo zong ani theingangin ka shelo ni khathila chuan zuwa po an nasalu tuklo tura ngayang hetia nga salian ka te chu akhat e mai aron ti a midang po chuan ngula chu alo lam ngai to alo turle an lo ven sak thei tur thu te an shila chutian nor tak thut ta chuan ngula tan po hnial reng thei ani big lawa ril ru nuam zan lo chung chuan kholam panin anin zui chuak ta dia a tlangwal chak tharwal an ni awang le saphur an ni awang chuan an kal chak hle maya konglaka fe kal tur po an tok chhozel boka lim taka kal zelin chhun chu fa khun ma she thian an khokot chhuah chu an thleng to a kot chu an thlen chuan a thian te chuan ngula chu hlado cham turin an ti tatlat maya chuta ngula chuan sanghal hlado a han cham wanga silai keng mi pathum vel chuan an silai te an lo kap puak ve boka toy khomwang lovin khwa chuan an lut ngala khwa an lu chuan chhun pachang lai takani awangin mi an wang phar maya nau pangwal chen khatin ngulate chu an lo bor ve lai laya ngulate chuan ngal chang lu chu nau pangte an han zon tira khwa lo om a mutu piang chuan ro puyan ti in an lo thlir tlok maya chen khat chuan mu chan an chang em awangin ngulate chu an don zui ve boka nula chen khat puan ta lai te po in an thil ti lai tlan san mevin ngula saka lu chu luka atangin an ron thlir ve hialani ngula in an thlen chuan no pang ho chuan ngal chang lu chu leikapuya an hunga khomi chen khat te chuan an ron en ve lai laya ngula te chuan salu zon tu no pang te chu sa an lo hle ve hloma chutian rik lai ta ka chuan chen om ko veng te po local khom ve nakin ngula salu chu an ron lompuya alo kala piang mai hne na chuan sang ni khatlek lekin sa chu an lo semzela reife chu tianga an rik lai nu chuan saphur ho tu te po an in laman in phur liam chana nau pangrwal te po an chin diak to maya putar chen khatero salukyang an lading thung ngula chuan nidang asaka ang thovin a in chunga lompui tu tur anei lo ti asia a ma sela a chenom khoveng te chuan thil engkim an sha thiama wangin ngula chu an hosan mai ngai lova chumini po chuan hosan mai lovin putar chen khatle patling pahni vel chuan ngula salu hon te chu an buai puya alu sale asadang chu belpuya chumin chenom khoveng te le chenrual thatinin zanria puar takin an kil tlanga zanri ai khamala chuan pasal tha chona pal chuan azubel ron pulutin salulo min zan khotai rek thlengin an mengle a ngulatan po han in ngai to lungchat na man reng a omlovani ngulate salulom loma hlim takan omlai chuan kholian lal ina ero lal nu lal lian puile a upa te chu chimlama an unaw te hne na chang an thudo na wangin an thukhom chap maya lal lian pui chuan vo in lam khan kan kholui zong ina changin chanchin chiat nuam lo tak kan dong hlau maya kan chipui sai lo lal beng khwayan mingo ho be tura minron som lai kha kan la sherenganga ka fa pa khan atlang wal te tirve a phal lo ani kha nima sela beng khwai le a ho te chuan mingo ho chu an zukrun ta thowa mi enge moza an zuk tha ba ka silai po an ron hona chu mai alani lo mingo mei chenau pangpo an ron hona ni
Khawthlir kha mingo ho huat zong takalo ni a tuna hian beng khwaya mei cheno pangman shwai le tur le aphuba la turin an lo thok chhuak ani ome sai lo lal te chuan lo dan an tum viau na chungin dan hne rual an ni lawa tam tak chu ti tlomin an ommek to ani mar lampana an lo kal zel ani chuan pol tlak lama hian kan khwa po an ron lu man arin om khop mai engtia ma han lak chi nge ni angle ti in a upa te chu a han rona kholian upa te po engtia ma han lak tur nge ti thua an buai hle maya chen khatin mingo ho chu lo be mai an du lain chen khate ro in pek mai an du thunga an thu a in mu thei ta reng lo a to pa chuan lal nu chuan ole kan ngai dan te a in ang lo tlang ta si a ka ngai dan ka ron soi ve ange ke chuan mingo ho ku ta tluk lu hi ka du hau lova ma sela ke ma ni chau chuan kan lo dang hne don lawani kan che vela nam dang ho la kan thural pui thei si lova a ma dewa ka lo soi to ang khan kan u naw te chen na van bong tlang lama kaila ti chuan an ni ho nen mingo ho chu kan lo dang thei ma na aron ti a upa pa chuaya chuan lalnu mingo ho chuan chimlama sai lo lalte an ron be me ka ke ni chimlam panin kan kal thunga ngamo aron ti a lalnu chuan heta kan omin enge ti thei kan nei chuam eng heng lai hmuna mel ma hwal vel kara thi ai chuan ka u naw te ke anga thi khathlang zo kani lo ngai ma ro mingo ho chu an lo la thleng nge yanga heta kan om renga ni chuan kan lo do ngei bokang chumi huna chuan tu nge min chan puyang ni kan che vela namdang ho hian min chan pui don hau lovania min chan pui hne kin rem changa la in min chimi thak du hialang chu wangin keizong bu seng zo lama pem chwa mai hi tha kala ti fo mai aron ti ta a upakal khama chuan lalnu ke ni chuan kan dam chung in kan zuyang che ma sela kholian khwa hi ifapa in ro pui taka alo dinani a holam taka chwa san chu tha ka ti lo mange aron ti a lalnu chuan ka fapa po kha ladam sela ka thutluk na hi athutluk na ve tur tho ani ang kan mi te an him tlan nan kan chwa san mai angai ani heta zong mingo ho la ka him mai la khwang jang ho le mar ho hian min la chuak tho thawang ati tatlat maya kholian upa te po anril ru abwai hle maya kholian khoro pui tak chu pem san an du lo tlang veka chu tianga pem an du tak lo chu thu an soi ve le chuan an lal nu la lian pui chu a chap tamaya a upa te hne na chuan ka fa pa hne na khan injin om tur thu in tiamani lom ni tuna vel nen min phatsan le si amo aron ti a fa pa boral to van puila la ming te lamin a chap reng maya van puila la fa pa lal hle la chuan api chap chu ron thlemin aron kwa vela a to pa chuan upakal khama chuan ole lalnu idu ange in kholian khwa hi kan chwa san don nia ma sela voi khata kan chwa vek arem don lawa kan upa chen khatle khomi pui za ve chu nangma zuin van bong tlang kan kayanga khomi pui za ve ero kan bu le balte veng nipa fomin khwa a an la om thonga nga ti chuan ta tolte te in kan in thiar chuak don nia khatia cha hla cham reng tura ni love aron ti ta a upadang te po chuan upakal khama rotna ang chu pom mai chu tha an ti ta a an thin lung takin kholian khwa chwa san du lo viau ma sela an lal van puila la hne na rin omna thu an lo tiam to awangin a fa pa lal hle en kol zui zela lal thut thleng he tak chiam sak chu an ti mak mo ani si a bung somli pathumna atop ta e min lo ngai thlak sak tu te khanin min lo share sak zel ula tin min lo like sak zel bok ton ya